zan kan han muthian dang dai ve tak mai chu enge zan kan mut hlanin kan tondon kan khelok lo hi nia chumi omzia chu kan mumanga kan lo thlok theya ram hoi te po kan mu theya tin kan la te de hun la ya po kan lo le dei the ni mumang hi adang dai ve maya scientist te chuan mumang chungchang hi an lo bue pui ve veo to a an mu chu then khat phei chu irin ai na mak dang dai hlom ngotin ka rangani pakhat na middel mumang chungchang kan seidon chuan middel ho hi thinlunga lo lang hala National Geographic Research te chuan middel somnga te chu an hanjo chianga thali chung chu an mumang jiak chuak zel turin an tia chuta chuan pian tir tanga middel ni lo ho chuan atlang puin an mumanga an lo mule thei fo thin ti mu chuania tin chu lova middel te hian mang chia kan tiang hi mi pa ngai ain an nga bi ka an mumanga chuan uiten an lo uma emo motor ten an lo super thina chu tiang chuan mumanga an lo che buai thin le ni he an mumang hi an khovel tak taka an thil ton tur le an lo ton to an lo manglok thina ni ti jo chiang tu te chuan an soya chu wangin an hring nun chu har sa ve em ani ti chiang le zulo me panhina mumang thunun thei zomi te chuan kan mumang hi kan thunun thei ni an ti tlat maya mumang lam jo chiang mi dre de beret chuan imumang I control du chuan imut ma in imumang tur chungchang chu ding takin ngai tuanga eng polo mangela ka mumang ni ti khret ka tu mang ti in iri ko chu thunun la mani chak deuh kha chu imut ma in lo bo seilok la imumanga motor khal chak chuan motor lem te po han mut pui tamai la imi mu tu te po imut ma in an thalak kha en tala chu tianga iri ko ek so thin chuan imumangai mu tu te le imu huna po I om dan tu zong kha imumang la kha I thunun theidon an ti te tlat mai hetianga ro so bing thiam le mani mumang thunun thiam ni nga chuan mumang khovel nom tak chu imhang theibik don alo ni pathumna zirlai min zirbel teu thin chun kan han haklai chuan na kan thoka kan chawa ma se zan kan han mut po hian thil thaka kan zirbel rang tho ni anti Harvard Medical School atanga zir chiana chuan game khel thong ho chuan an mumanga an khel chun zoma an mumanga chuan an khel thiam jok bok thin ani chu tiang deuh chuan kan thil ti lai mumanga mang chun zom thrin chuan an khovel tak taka po midang ain man son bi ken ti te tlat mai palina kan taksa chu chuak thrin mi pa nga ya chuan kan han muthian kan taksa chu zoi veka kan hadam em thrina ma se mi than khat chu an ni ve ho lo ni muthil lai powa ti hol chol ve lo le thowa kan tiang te thleng hian an taksa diglo na engemo omwang ni ti hriat photu ania ron behavior disorder an ti phei chu murang chung si in an taksa chuan thilate molmol thei thrin comedian ba big lea po hian hetiang alo ton to thu soya amumanga chuan missile in an lo ka fudona hotel chhong khada tang na zuang thlak to thu soi boka hetiang ang house na hi puitling to te jinga a om du le zuale ti in jo chiang mi te chuan an soi bokani ole to beka chuan naute hian mumang an nei lo naute tui takamu hil enin enge amumang an hu veng le ti ni suang to ngaiam ma se David Falks no panglam chungchang khami chuan naute te hian mumang an nei lo ve ati te tlat peka an thuak chuan thil thaka zir meka tong dan te le mi che je te chu zir chhomek zela chu wangin mumang po an thuak in ra siam thei khilo ni anti alo beka kumli mo kumngai mon ni phatlo chuan mumang kan ne ang hi an nei ve lo ni thil khia thiam na le thil ning khong an han man chho che hian mumang lampo an nei chho ve che ani ome engpo ni se no pang fing le veng bam ha peng in mumang an nei ma ngai tu na toy le thil khia thiam ha chuan mumang an nei ha ni mai ome ole thlir tu zong te I khriat ngai lo thil khriat bel ka be se ya tu da tan chuan in zawai ni man nom le vek photule